Chawl tawh rawh Bung-4na ziaktu Puia hmar ril atram tong khong tawh nen kapuar ngei mai mahni kan in hrim hi ani hot mai puar zual pui a reh hma chuan kan thu ha dama chutah ka pa chuan inram chhuah tu tlaiah khan khawhlui mual venga naupang kum thum mi vel pukai thanga fa uzawk in thiar tur a kal kha ron let tih reng awm thei lawa a chung te la chuan hanzon ngai na vak an hre bok si lo nen zong turin khotang mi puite kan phek boi le tawak ani hi in local chuak man si a zon na tu ma han kal thei kanom si lowa inau te la hi a in khelna a khup a lo tin a khang lang bok nen kan troi om ve thei si lowa a hre om du khop mai phone a biak tlang thei ni ula chuan ron le le mai tur in ka ti ang cheu ma se in biak thei ta si lowa ati a ke chuan ka pa thu soi ka hria chu naute bo anom le amo awan makin rin a har sa hle mai ama sa a bo po kha annu le pa te mit tui tak nial po ala hul man om si lawa tuna tiang bo ruwa kan thleng le hi rin a har mange o ka ti a thian pa buanga po chuan amak ti thu ha hi pin alo soi ve boka chuta ka pa chuan man atang to a in pian ve ma hau po in ka hriat thei china hetiang thil hi kan khotlang hian kan la tong ngai lo sin le amakin apoi ti mai lo chu soiwak ngai na om lo ani hi ati a kapa bok chuan hei zan lai apel ta doi mai hetia dam taka in lo ho ta ga chuan nak tuk lama bo zonga in chu ve nge angai don si a mu phot te u in chaw lu to ka nge ati nu chuan buanga po chuan min trin sana ke po ka ru ma lu tin kamu ve ta hala chaw viau ma ila kamut chuak vak lem lo a chan po kan khotlang hun ton ka ngai to hian thil engemaw tak in thup chu om nge mai ma se chumi hre tur chuan thil ol ai tak chu ani hau lowang le kan police lamten ma han la se ma son na om talo ani chuan kan khuwa ta na thatur chu eng hoi po in ka ma chonanga kala hre chuak tho thowang ma se hetiang in ruk bo na hi tunge ti du ang lo ti du po ni ta te reng se enga tan nge zo na hlir in ka khata eng tiknia emo chuan he zo na hi chan in om nge yang ka pian na le ka seilen na kan khuwa hi a him na tur ani phot chuan ka nun na ngei pon tuar don se ka top san lowang ti in ka in fui mol mola atuk maya kan mabak hre reng chungin chuak vak lo ma se mut hil ka tum ta ani taksa arim tong bok ani ang mu mang bo thaka ka mut la in choi do na min kai tho ve ta chawa mut mu kan tu ameu lo nen mani in luma thlamuang taka han mut siai chu a hlut bik ziam min hriat chu tir hial ani tuk thuan ei kham chuan bo jong tur chuan kan in ruam hana ka in pe ta mo tia thian pa buang a po chu aron lang zui ve nga la khotlang hroi tu tele police lamte ruaman na fel tak mangin apolin kan in tender le ta a azau thiang ber tuam turin kan thok riple police lam ero naute bo na mun vela nu chui theina om le om lo an thli thlai thunga naute bo dan an soi te hrenengin an nu ma vel bel chen ka du viauna a al him chona chet ani lo wang chuan nu ma tam tak jong tu te ngei pon an nu chia don ti a chiang renga mi sang sangin an soi chiang to boka an soi dan a ril ru kalo sen kha fin thlak ani jong nge yang kalpa chuan buang anen chuan kan soi dun mol mola ti dang aleng me ulo ani bere bo jong tu te chu kan thanem hle maya kan khuwa mai ba ka ko thenom te po mizo tom ngai na dik tak chom nungin kan mi bo zon pui tura ron kal an thanem hle por riat te mewa in siamin kan kho huam chin ram zong zong chu kan hru thi ani bera nilenga mun tin mun tang kor ruam khoi lai po kan lua chhuwa ani ber ma se ma son na engma om chuang lo a beidon thlak hle mai tlai ni tlak don suara bo jong tu te po chu kan trin le taria a toy zong in soi tamayila mizo dana ni sari chung kan zon hnu po a hnu ma engma be se om kan mu lo wangin zon na hun po ti tobri ani le ta kan khotlang po kan chi ai lo the ta lo tum ni ngot mai nau te bo dan mak takin kan khotlang min deng chu nu le pa fa nei to phot te chu an film khurin khoya ma fa te kal san tir po an ngam to me ulowa a film khur zual te phei chuan no pang school kal le ho lam te po an hroi thlap zel to a
thlo ma nei te tan pon tu le fa te fe san ngam anom tameu lo pa mei pa tan phei chuan in lama nu pui fanau te ven reng ngot thu om su bu seng ma sa a ran hun lai vel ven uluk ngai lai tak alo ni bok si abik takin an tan van pui a chim hi ani ngot mai hun le ni te aliam zela kotlang nun po zoi zoi in apa ngai chawa nau te bo chung te le then rual tha te be sei na ero atham ral ve theilawa an la zon chun zom reng thawa thloma nei pon po chiat te an zo hlom to a bu seng ma bak anom nuala a bo ruak po anuamin mi tam takin lui lam sa be se a ina om man lek lawa phu sapol la bo lo chu tiang in ramwa le thang kam mi tan po hun du om ani ve reng thin ani ma se ke ero ramwa le lui kalti velin min phok lek san lawa kan hun ton zo sai awang te kha aniange ina ka tom de urota nula ko ngai thaki thil soi le be sina min meng ne na min tra o na tong kam te kha ka binga hian arinon fo thin anom na khuwa alat tham deuh wangin lir thei ma ni pola nei lo chuan thil ol ai tak ani si lo kan hna atul angang te kan thok zo to bok nen tun hun hi rem changa la in kapa hne na chuan tu huilar lei ve ka du thu ka soya huan nei tan phei chuan atang kai em awangin kan mamo thu te chu ka soi tel boka kapa chuan min hnial karin nen ka thil soi chu alo rem ti ve maya kalom ve khop mai lir thei hi a ran pa chuan kalom em ran lawa ma se engemaw hanjin kho thon le aizol bazara mamo lama kal angai chang te hian karil ru a aron lang ve chau thin chutia kapan bike le arem ti hnu chuan rei rial lawa le wat ka du ta a buanga ka soma ani chuan atul tula min boi pui tur thu min hril ani hi khopui lama sei lian alo ni bok nen karing tok em ani November tharal ma nge a le chu ka du dan ani zandang anglo takin zan khat chu ka mu hil thei der lo maya mut chuak lo na chu le khabu te ka chiara khovel thil theng mak tak tak science in a hril fia thei lo te chan chin te ka tui pui ber mai chu ka chiara ka chiar tui khop mai dar zat po ngai to lem lo chuan ka chiara chu ta hrial lo karin jing lam dar khat alo pel to reng mai ma se ka mut ero a chuak lem chuang lo ka thil chiar lai chu da in ka mulai chu ka tho chuaka hemi zan ber kher hi thlabial zan ani le ngala po na chuakin ka meizial ka tran kaya bo ruak po anuam ngei mai kan in varanda pi a her se thing ding thiang lian zet mai le bung moi tak bula ka thun na siama chuan ka thu a zial chu ka fo wang boka kan in thlang deuh kong peng thuama electric ban ve chana light an da chuan min ron chun eng raya chu eng wang chuan la deuh tak thleng a mu theya chuta zial ka zo trep ti a chuan bike ri ka hria a kalampana lo tlan ani ti a hriat maya rol thar nula rim tui fal deuh ho tla ya ka ngai maya ka uk sak lem lo ma se tunge ti hriat tumin ka lo thlir reng thowa bike ri chu alo hnai zela ka mu thei ta rin lo dewin lo male a thian parem ki mate panhi an lo ni a an tong ring lung hle le nga la an rui ani ti ka hремai kan ngai thlak chian phei chuan an thu in mulo in nial ni mai hian ka hria ka omna thlang deuh electric ban omna eng thalai tak bula chuan an dinga keila anin hnial deuh ti ka hriat wange in mu tir lova an thil soi te chu ka ngai thachak tat peka min mu mai lo na tura ka in phen te a kanin hlat lo awangin enga chuan ka mu chiang hle chuta bike nei tu jok lo ma chuan rem ki ma hne na chuan film khur turin ka cha zia che a iche boi nuai zela ikora thi sen kai the kha alang sar ania I chung ten huta se apoi ngotang ingai asam ma thin ani he tiang ani zel don chuan eng ting ni ai mo chuan tiang reng hi kan ni hau dawang ikor pai tura ka ti chepon idu tlat lawa ka kor hak chung zo khi hang mai tur che nia lungoi lo mel tak chuan atinang nanga keipo in rem ki ma kor chu uluk le zual in kan en chuan thisen kut pha tiat vel anu te zona om chu ka mu ve che bok chu ta rem ki ma chuan he kor hi chu ka pai lawang ka mai mina min le sak ve ani a itan chuan engma ni lo ma se ka tan chuan alhu ani ati a lo ma chuan ani chuan inin thlen ve le su fai ve kang che ati a rem ki ma chu bike atanga chukin
an in na kong peng ding lam zo ka chuan ho turin akal liam ta a rem ki ma ho nu chuan lo ma po a ho ve nga la chutia lo ma te thian tunin an soite ka riat chuan karil ru ati thui kher mai rem ki ma kora thi sen kai kha eng thi sen nge ni ang van atangin thi sen asur po ani si lo akora kai ngot thu lo thil pa ngai pi alam ani thil pakhat karil ru ti boi zwal tu chu ka hre chuak zoka chu kan khotanga tun hnai maya naute pani han bo ngot dan te bo jong tura thalai tu bo mai wang bi kom mia lova kan tho chwa lai khan an ni thian don hi an mel ka mo mia lo ti ka hreta thil dan chu ka ngai ruat thiam taruak mai ma se thil chiang jok abo abang lova ka hriat ma chuan thu dik hailan hi ka tum tlat ani engtika emo chuan chu zo na chan na chu alom nge yang engpo ni se ka thil hriat le mu te chu ngoi bo pui ri ka tum ta ani lo ma hi kan khu anana na chuan kho sa thei pol an ni a apa hi kan khu high school headmaster ni in keipo a head laya pol som pas chuak kan nge ama lo ma hi fa pamal ani ba ka an fanei chun ani a duar ron a hlo in amal kal ani ber mai duar luata anun a hlo ti la kan sei sual lem lawang atlat ana in rui lo po a khoi ma le a pol som apas nuwa aizol lama omin hostela te po om kwal zak zaka hostela om lo nu a aizol veng pakhata in do in om le a in lua chuan tuna a rian kom ber rem sanga hi le khazir tho ni in a fin ve ani hetia in lua om nu hian voi ni voi thum boi na chua thu hla a mo phur tuwa nga in man atok to a anu le pa po atilu hai thin hle renga pol som pahni a final exam ma deuh maya alu na school nei tu te chuan an hnot chuak tang he ani chu tiang a amwal pho hrep nu chuan le khazir zom lovin kan kholama aum ta a kan khua a nu a po anung chang thalo tak chu asim chuang lawa anu le pa tan chuan za na hlir hi anir ngot mai sual hle ma se chung ko pa ngai le mi za kai an ni ve wangin kut atwar lo sham thin ani mai po a ke ngei pon anu le pa te chu ka khongai ve thin hle ani chu ta tum lo kangin buang anen aizola chuan bike chu kan han la tang he a ke ma to ka tha ka ti ve hle mi fa te ta ang le pha ve lo mai la kan phak tok ani miawa ka ngai lu ve ani ka thil ton te le ka thil ruaman dan te chu ke ma chawa kalpui arem chang si lowa ka pa chu engkim ka hril tlang rota ka zungbun kol te chu ka entira kan nula khongai thla ki nena kan in biak na te chu soin thasikin min nan ma nge ya kal chu ka du thu sam ani ka pa po chuan angai tu awang pon min hre thiam ve hle ti ka hria october tha chon lam alo in her chuaka mizoram kho chak lam hlataka kal tur chuan ka in buat sai tan ta a ka kalni tura ka ruaman hun alo thlenga cham rei vak lo turin ka pa chuan min nge na thole ni jing choi khama chuan ka in khal chuak ta a ka pa hne na le buang hne na chuan engthil ma soi chuak lo turin ka nge na a chan po a che zonga tlang than the na nia wangin ka phim khur ve hle ani ina tanga ka chuak chu chol khomwang lovin tlan char chu ka tum phota ma se kho atanga hlawak lo kan huan pe nga kadinga a hun la ya ka thil ton te kha ka hre chuak thar war mai kan huan peng pia ko ya sumo accident na zone kha ka thlen chuan ka hoi thlawang wanga thisen bual hu zui mai nula tuna ka kal chan ber khongai thlak tak nen kan in ton na ani si a theile theilowa tong tuma min lo ban lai te chu nimin ang maya chiangin ka hrebok thil tam tak min ngai tu atira chulai hmuna chapreng man kanilo wangin kalle mai ka tuma chulai hmun ka kalsan don chu zoite in nula min be se ang nge khan engkim ti saktur che in ka in peya i be se na chu ka ti lo thling nge yang tharau khovel atangin min lo thlir ve reng ang che o ka ti sapa ka kal ta hala in atanga ka chu atanga dar kar khat vela aizol chu ka thleng ta a ka tlan chak pa ngai ve hle ani ang ka kal tumna alhat tham ema wangin ka chol du lawa selling ka thlen chuan rei vak lo inei puarnan hun kamanga abak ti lo chu ka ding tamia lo tluang takin ka tlan zela chonu dar thum le chan ve vela ka kal tumna khwa chu ka lut ta a in lo om masa a chuan lutin nula lai na tom tak lal rem siami te in om na chu ka zota
kholian zok zok ani bik lo wangin ka kalna tur in ka soi chuan an lo hreng hala inom na hmun le veng te po min ko hua chu kholai le lai tak dor kon ve deuh omna bul mai chu ka kalna tur omna chu alo ni lal rem siami siam te i ti a an ko thin te in nge chu ka thleng ta siam te i te in ka thlen chuan kong ka chu ka kik ma sadat data chu ta nuwalai tak mel felwang mai hian ozang khai fe hian min lo chhona in chung min lo tir hnu a ka bek te chu ka da fela chu ta kong ka ron hong tu siam te nu nge ni a karin chuan khoi lam atanga lo kal nge i ni le eng ti turin nge i lo kala ke ni ina te i lo lan ve te hlol ni ti in dam dap mayin min lo zota chu ta ke chuan nia helaya ka lo kal chan chu in fanu siam te iral tur a lo kar ka ni berang chu aboral khan engemo kami mal thil poimo wangin ka lo lang ve thei lo kha ani a ral tur a ron kal hi ka ba ve ani kati hnu chuan an chung kwa chu eng anga khosa nge an ni ti te ka zon nga la ani chuan e alo ni mo iwati thavele ilo kalna ala don ve nen kaming chu la ram liani ani a apa hilal sang kima ani a idu dan angin min ko theyang keini chung kwa hi kan hul har ang renga fanu pahni kan nei ve a siam te ba ka anaw om ve boka aboral hnu hian apa le anaw van la ruati nen kan pathum chau kan ni tak chu ati a chutia asoi zo rual chuan pon lama tagin kanu min lo choi thlak te mei che phakat o hian aron tilang langa siam te nu chuan tikhan lo thu ha dam ro thingpui te kanin don nia siam te naw ruat boi in su alo ho to ani hi kan buai pui lok nge ti le chua arwala chu ta rei vak lo nuwa chuan piramile siam te naw ruati chu an lo lu du na an lo lu rual chuan kalo kal chan te chu ruati chu a hril ngal mol mola siam te naw ruati chu kum som ni pakhat vel tur ani karing a mel po a chelo reuh khop mai nui sang reng chi le harwang mel tak apu in ka hria amit meng atang pon tu poima soilo le nelom tak mi ani arinom chuta ruati chuan min mel ral pa in ka u siam te ral turin ilo kal wang ania kongte athui tham ve om si a thingpui tui deuh kan lumang e o atinghal sok soka anau pan ngai to in apui tling fu rowa a thom no in bel simple tak le a mel te chu a in choi tok le a maila makeup tel mi alo po in alang po phau tho mai an khuwa na chuan nula mel thaber ani karing hial ani ruati thingpui lum chu kan ina anu pyramid chuan siam te chanchin chu min hril malmala nula fel tak ani thu te ko shan le kho tlanga a phak tok tok a thanem angai thin zia te chu min hrila a boral tamai hi an chung kwa chuan tor thiam har an ti dan te chu run thlak zetin min hril bok anu in siam te zia a soi te le nula fel tak ani thu a soi te chu kapom hal mia a chan po siam te mel ka mu khan a zia tur ang chu ka hre thei ani kalorin dan ani chia reng boka chutia siam te chanchin soya kan ti tui viau lai chuan chung khat pa ber po alo ho a helaya kalo kal chan te an hria a kanin chi bai ta lopa siam te pa pu sang ki ma chuan kan fanu wanga helai thleng ilo kal chu alo mom hle mai chome tui tha po kan nei ve me hlei nem kan ar tui lai khu zan ria a me atan kan manange alom om em mai alung ngai zonga thlir loin hlim takin e tlang angu ati a ke chuan tongkam tha in angai lo thu in kan chang ve takna a zo ar tui lai ngat mai chu vei chak ve thowa zo ar kai lo na chen po ka hремang to lo kha ani a kan hial thui lo kher asin zanri atan zo ar tui lai ngat mai han me chu puar takin cho ka ya an chung konun hlim tak tele anin po dan te chu ka ngai sang hle bok kan nui deuh dar khat tok reng mai choi lai chuan ruati chuan min mel le zau thina in sum viau ma se alai ve lek ti ka hремai kalo en ve kar awanga azak ti hriat taka asen ap te chuan a thatna ati zual ngei mai zanria ka nei fel hnu chuan ruati chu in khom turin a in siama a kal don chuan upui ka han in khom lo ka nge o thala in hla kan zir don si a in dai lo anabok nen kan lo bang thuai ang a pa te nen khan lo in kom ro nui sei chung chuan ati a akal tanghala
ruati in khom kal hnu chuan anu le pa te nen chuan kan ti tui viau maya kan kho chan chin te chu kan soi ve bor bora kom an nuam tak zeta an kho sak sang lua lo ma se an chung kwa chu van ram hi ani hot mai tui taka kan ti lai chuan ke chuan hei min lo hre thiam ta ula thil dang dai tak le oyom lo te po ani the na lai om mai the ma se ka thil soi tur hian in lu sun mit tui a ko chuak ang ti ka hlau hle mai ma se ka soi nge angai don si a ka ti hlol maya ruati pa sangki ma chuan e khai eng thil po ni se tiang hi kan ni zo to a sun tur ang te chu kan sun zo to alom eng ma soi hre le I nei atul lawe ati ta ka chuan ati ra tangin ka soi ran ta a siam te ite che chualna a thleng ma saber le boipui ma saber ka ni thu te athi ma a athu min sil te le aboral hnu thleng po a ka thil ton zui tak te chu bala nei mia lovin ka soi dab dapa an ni po chuan an ngai thangun hle ma se siam te nu pirami chu amhela ka thil soi wang chuan in sum hara ati ti ka hrenga akor hmor te chuan amit tui a hru le zau thin atir atanga atop thleng chuan ka soi ta veka ma se karin lo takin siam te boral hnu a thlarau ne na kanin biak thu ka soi te chu oi hara an ti ka lo rin nen siam te pa pu sang ki ma chuan heti hian a soi ta a puya ithil soi te kha engma ka ring hlel lo a boral nu khan a thian kom ngei em tele abial pa zual te ngei pon amu fo ani ome ba ka mi then khat dang te pon an mu thin thu ka hreta zau zawa atir chuan ka oi lo dewa ma se alo ni lo ke ngei pon ka mu ve ta hiala tianga mam boi an om tamai hi riat thiam har ka ti ngei mai eng thil emo veilian tak anei ani karinga ma se ka be thei si lawa ati ve boka ke chuan ka thil soi te le ton te hi tu ma ka hril lawa ke man adu ang nge ya ka chin felma chuan ka ril ru in ka wong top ani ber mai ke chuan ka hlau lem lawa chu wang po chuan ani ma na ka bula in lar fo chan hi in fanu siam te hi nula fel tak ni in ka hria kalai nal lutuk khan eng lai ma in ka thei ngel ngai lo ka ti a chu ta siam te nu chu aron tap ta hom homa kan thil soi lai po chu soi zom to lovin an pa pu sang ki manen chuan kan hnema ti dang ka soi kai pui tataya ani po chuan ngai o le thuaya katan tak po hian in thlarun anadu ngei mai reivak lo nuwa chuan ruati po alo ho a thingpui te lumin kan in hoa dar kwa alo rik chuan ruati pa chuan tikhan lo in kom ro keini chuan kan mut san photang cheu ruat boy I u pu yang mun na tur kha nuam deuh khan ilo siam sak don nia ati a min mut san ta a ruati nen chuan tv en pa chuan kan ti a engpo soila anui ver thin chu alomom reu phiana ma se aril ru athiang limin amol mangve angreng hle loya zandar som pel deuh hnu a kamun na tur chu ruati chuan min pha sakta a kamun na tur a boi pui lai chuan ke chuan ruat boi nak tuk thil poi mo ti tur inayem lem lo chuan iu siam te thian pa zual te ateina min kalpui lok ta che ba ka in khuwa hi anuam reu si a han fan zaw deuh po acha kom ve alom kaltak rawa ka ti a ruati chuan nui deuh sang chungin ti tur nei hran lawe I du na pianga ka kalpui don chenia ma se min duat don lo chuan ka pe mia lo thungania ati a athil soi chuan min ti ham hai trep zoka ke chuan te reng mai mel tha duat te chu chedeu duat ai chuan a phurom fe ang chu ka ti a ani chu a in thiam lo le deuh nge ni tak taka ka fiam thu ve ani kha o an tin no le a munna a siam fel hnu chuan kan mu ve ta a atuk zinga tuk thuan ka nei fel hnu chuan ruati pa chuan tikhan in long ha kula huan thlo zo lo lak lo kan nei si a inu nen hian kan vakal ta nge ati a anin siam zo chuan an kal ta a ruati po chuan in chunga ti tur te chu ati zo chuan siam te thian pa zual te ate ina kal tur chuan kan chuak ve ta a zual te ate in chu a pen hle dewa ruati te in nen chuan a in hnai te chiam lo nakina chuan zual te in chu kan thleng ta a anin omna chu a fal deuh raya an in atang po in khosak pa ngai tak an ni ti a hrian maya anin chunga chuan kan luta nula phan chang deuh to pakhat chu lowamin ruati chuan a benghal borbora zualte omle omlo te azot boka chunu chuan om thu soin zualte room chunga om chu a ko ngala zualte a
siam te thian pa ngei chu ka muta siam te thian pa ka ni thu le ral tur a ka kal thu te chu ruati chuan a hrila zual te anen chuan kanin chi bai ngal bok pon lama len chhuwa chuan lamin an khuwa han fan kuala kan kalna a lo kal ve lok turin ka soma ani po chuan alo rem ti ve maya kan chuak ta a chutia zual te te in atanga kan chu anu chuan ruatin hena chuan mun nuam de ulek han hoi thoven na rem chang tak om lo mo kan ti chuan ruati chuan ome a school tlang phul nuam deuh mai len na ta na kan man reng thin om alom kal ila thla te kan lavak don nia nui chung chuan ati a chumi lama chuan kan kal hala ruati soi ang tak chuan chulai mun chu atheng to nuam le a thlifim in min chem heu heu bok nen a khonula tlangwal in ngai jong te ta na bia thu di in hlan nan rem chang tak tur hi ani chulai tlang zola chuan thunna nuam tak hi alo oma kan thuta a chuta ruatin hena chuan chuan lam siamin ruat boy nichin khan ku wa le zial kalam nga lang ka ti deuh ania ma se ka thengil dai mai dor alat lo chuan han tlom ngai jok ta che ei mai tur idu jong engpo iron leitel nga langa nang nula fela mel tha a ka ti a ruati po chuan ka juk kalange ati a poisa chu phorin ka pe a akal ta hala zualte a chu kom fal lok ka du awanga chuan lam siam mai ka ni a dorom na po anhai te chiam lo ti chu ka hre sa ani ruati kal liam nu chuan ke chuan zualte biak du na cheka neya ruati kha chuan lam siamin ka tir top ani kha hei hi ngun takin en la ila hre theya ngem ti le ka jungbun a chu ka phora ka en tira zualte a chuan jungbun chu en wangwanga makti mel taka minenin hei hi khoyami nge ineya ka thian nu siam te birthday voi som ni pani na puala ka pek keima le sak nge ani hi ati a ke chuan nia i hriat nge ka ring ani i thian nu siam te in aboral nu a ka nei ani ama min pek nge ani oi a har iti mai theya ma se thu dik tak ani ka ti nu chuan mak ati hle a ma se ka fiam tu lo ti chu a hria ani nge yang engma a soi chuak to lo ke chuan abial nu siam te boral dan le anu a athlaraw ngei mai in min ngen na zong zong chu ka hril ta veka ka soi zo nu chuan makti mel takin minena ke bok chuan siam te boral nu a nang ngei po hian atha i muthin tiro ka ti chuan ani chuan o muthi ne ma se ka huai sen tok lo nge kama chon ngam thlot lo ani mai chana betur phei chuan ka thi senin angam lo ani ati khur dar dara ke chuan ka hre thiam lutuk che lom siam te khan amangai tak zet che sin amangai zia che thu soi turin min cha nge sin zungbun hi lala him takin ikol thareng don nia ka ti hnu chuan zual te chuan zungbun chu la in a en wangwanga leilam abi ngara amit tui adang zo big lo akha tokin amit tui a hru zau thina ke chuan adara ben thak pa chuan zualte in sum sham ro ruati hria thi ka du lem lawa min ring hlel hlawange tuna chuan engma sot na om to lawa malam thlir chungin hlim tak le nun kong dik tak zo turin ka du che ni chu ibial nu siam te du dan po ani ka ring ka ti a ani po chuan ka thu soi chu apom ti hriat taka minen chungin alu abunghawa chu ta ruati dor kal po chu alo thleng be chia bok ruati thil ron leite chu kan ei hloma chu tia thil ei chunga kan ti lain zual te chuan ti khan lo in ko mula chon hulam he chu thil poimo ti tur ka nei bok si a ka ho san photang cheu zan lama ruati te ina ka ron leng ve thung don nia ati a chu tia zual te berin ati ta ka chuan kan hnial du talawa min ho san ta a ruati hne na chuan ruat boy eng tik nia emo chuan lo jin vela a tha ang izin chuak khat om bok si a ina tom ngot le nangai reng kola ni chuak chiara han tho hi chu ani nom lama te akal ve a hanjin kho thon ve zeu te hi anuam alom thalai ni lai chuan ka ti a ruati chuan nia ka lo jin chak lu to kalom ma se bial nu inei om si a min len san renganga mani in kom tur nei lawin ka omang ti ka hlawania nui deuh sang chung chuan ati a ke chuan teu lo mai ngai zong po ka nei hlei nem ba ka kan venga chuan ka leng tam lo khop mai ka tom rot mai zela chu tiang chu a thleng lawang ibula hian min nin thleng thakin ka om jok mai turasin ka ti ve thunga ruati chuan oyom lo lutuk mai bial nu inei hrim hrimang
I hoi her le I chet vel dan atang hian kaman thiam vek o nula pa ngai kan I ve to hi ati a ke chuan thil danga chang talo chuan ani nangin bial pa I neem ka ti tol maya ruati chuan ba nuai hian ai nei to lo ama chuan ka nei ve thina ma se kha pa kha karin ang alo ni si lowa a ler box si min lo kop vel khang langa ka then dai alom ati a ke chuan I bial pa hlui chu avan a ve he tiang a nula chelo te chu engtin nge arinom lo san thei chele ke chu ni ila midang ka mel san phal top lawang che mel ral pa chuan ka ti a ani chuan ka dara aron chum traya vela che in la zei vele a bial nu inei lo tak tak mo thu tak zet chuan aron ti a ke chuan nei lo tak tak e tinge mak iti viau ami ke ni thingtlang pa akara mel van tlang po pol phalo ta chu tu man min uk sak lo ani hi kan ta tur chu chung lam khian min la pe ve mayang ka ti a chu ta ruati po chu angoi wangwanga tong ba nuai chung chuan I mo upui lo ngai koi lo la ke ai chuan I upa deu ani maya ibula om hi nuam ka ti a tlem in iom na nen in nai deuila chuan nuam ka ti ngotang mi pa hi aponga takin kanel ngal mai lem lawa ma se nang hi chu izia adang lamin kan hel ngal em che a mak ka in ti zo khial ani ati a athil soi zo chuan ka in renga ati tak mai ang reng box si chuta ke chuan iril ru tak tak ni lo ma se min fak der na kaloma nang te chu I mel a tharewa I kum phu lovin I pum ruwa alianin I pian po amoya ila nau pang bok nen ngai zong mel tha le fel tak mai tu che an tam ngotang tu na ngai zong I nei ri lo ani maya ila to viau don ti ka hria ani min fak vak chuan I ti tak taka ka nga yanga ka mangai buru mayang che nakina mi zinga ka mel hriat ni ila zak mai turasin nui chung chuan ka ti a ruati po chu nui deuh hok chung chuan mi ti lom dan la I thiam si a min hnial na tura I soi ve mai mai ani kha ka hre thiam ve alom ani fiam thu lovin I mel tha ti zong ka ni ve ami min en pa chuan ati a ke chuan kalu kalo bungata ruati chu anui sen sena nui sang chung le za awanga a mai sen ap chuan a thatna ati zwal ting maya chu ta ruati chuan ani upui kan ho phon mai do na mi apa te po an lo thleng don to ang ati a ke po chuan a tha lom I ho ang miang ti le tho ka ruala chu ta kan kal tur che chu ruati chuan ka rin lo dewin ka kut chu aron Bung-4na kal tuma ka pen chu ka top chot ka be sei lo thil ani wang nge ruati ma chon zong chuan ka in hera mun le muna kan in din chil chu ani tareng mai ruati ka en chu za awang a min en ngam lowin leilam abi ngaramaya hanti vak dan tur ka hre mai lo chuta om le moi po don lovin ka kwa ta top mai aruk chuan nuam ka ti chia lawa ka kwa na ka ban chu lak thak le ka tum lai chuan ruati chuan nget takin min kwa ve ta a soi tur kan van dur ngei mai soi mai tur shelawa kan in kwa reng lai chuan ruati chuan upui zak thelo min ti em ka du wang le ka ti dan thin ani bik lo nia okhur dar dar chung chuan aron ti a ke chuan zak thelo tilowe dot I soi lawang ti ka hria lom ti pa chuan kanin kwa na kan ban chu kala tha a amita tak en chungin in nai takin kan ding du na ke chuan a hmuya zoi te in ka fop zewa ruati chu anui varvara in kai chung chuan anin lampanin kan ho ve ta a anin pana kan ho mek lai chuan ruati chu amha ang khan atong tam lem lowa min za wanga ka ngai maya fiam thu te tho in ti nui sham ka tuma ke ngei po ka ril ru tak chuan ka in thiam thei bik lowa ka kal chan te ka ngai tu a phei chuan siam te thlarau po aza om alom ka ti ril ru a chu ti chung po chuan ka ril ru alim veng veng loi si ma se ka in sum sham ani in kan thlen chuan ruati pa chu alaron ho lowa ruati chuan chuat te notin a chul ati sok soka in chung chet a chakin among ajang hle ti a hriat reng mai ke poin ka the ang angin kalo pui bom ve a ril rumun khat pu kan ni awangin kan lim hle mai reivak lawa chuan apa te po chu an lo ho a an khuan nuam ka ti zia te le ami cheng te po a fel ka ti thu te ka soiluama ani na taka chuan kho in lungrual tak an ni ti ka hemaya sum le pai tam tak nei ko pui mi te an ngai bi khau lowang ti ka ring bok anin to dela
an mamo po an nei ve vek ani hmel le zanria e khamnu rei vak lawa chuan zual te a po chu a soi ang nge in alo lang hlola ruatinu le pa te chu dam lo kana chua an tum thong an kal don chuan ruatinu chuan boi ti khan lo in ko mula ipi dam lo kan va kan ve lo ka nge duangin kan lang tam ve theilawa in thiam lo ana du em mai in pui po kan chuang kai khat si a ati a min chua san ta a ruati pa te an chua nu chuan eng emo soin ke ni pathum chu kan ti ti a chutia kan ti ti tui viau lai chuan zual te a chuan puya hun te han kal deuh se lo jin ve lok ka du ani siam te te che chual na mun te po thlo pa ani maya hriat rengna engemaw siam te po a tha in ka hria mi te pon tiang hian an mangai kal te hriat rengnan an che chual na hmuna an siam fowa ti ve nge ka du ani ati a ke chuan a tha lom i thei a in huam phot te chuan kan in hrepo ta sa boka chungkua ang mai kan ni ta ke min ron tlo ve ti na ani maya i lo kal thei chuan a lo mom khopang chu i thil ti tum te po chu thei topin ka lo pui zel don chenia chuan i lo kal huna ruati hi ron ruai tel la a tha ang ani po hian ron jin a chak thu po a soi kha ka ti a ruati po chu a lo phul hluta nia uzual te kal nge ang o kar khat vel kan cha manga upuya te chung kwa ti boi hrim te po a cha ko malom nui chung chuan ati a zual te po chuan ni e alo kal ve du a thu ani mai alom ma ni chawa kal ai chuan a khor thak lo de wang chu luya te po kal ho nge ila a tha ang ruati hi chu a bial pa tur te po lo zon sakla a tha ang ati chuan kan nui dara thingpui te kan in zo a zual te po chuan min trin sana ruati pa te an lo la ho lo boka kan pani chau chuan kanom ta a ke chuan ruat boi cham reng thei kan si lawa nak tu jing ma taka ho mai angai don ani kong athui tham si a khoen lain ka thlengman lawang te ka hlau dewani ka ti a ruati chuan upui min ho san le mai don si a ka ngai don hle mai che ibula ka om hi chuan engma dang hi ka hrethiam lo ani ber mai uzual te rualin ka lokal ve nge yang kadam ani phot chuan ati a ke chuan nia ke takhian a sin ngai don cheni nakina email mu le be sei takin ka lo thlir rangang che ka ti a ruati chuan ti tak mai dewin upui ngai zong inei lo tak ti ro ati le phong maya ke chuan nei lowe ma se bial nu nei lo mai la mangai deuh mai chu ka nei ka ti a ruati chuan phok deuh sha a min mel pa in engmo mangai inemo ani chuan tlang deuhin soi ro ati a ke chu kangoi deuh wangwanga chuta o mangai deuh ka neya ma se min mangai ve em ti ka hre lo wani ka ti a chuta ruati chuan tunge i mangai chu han soi te ati a ke chuan rang takin ka mangai em le ka du em chumo nangma hi mo le ka ti a chuta ruati zak le mak ti chuan min ron hnaya ka dara chum vak pa chuan oi upui atul te dwa lawe khatia soi kwal vak kher kha anga yami sual thiam lu tuk mai ati a ke chuan ruati ma chon zonga in herin engtin nge ingai reng ti ka hre chak ve deuh ani kha nui chungin ka ti a ruati chu angoi wangwanga chuta dik tak chuan mi pa hi kala tong tam lawa ma se nangma ilo lan khan mak takin kangai na hal top che a ibula om kha nuam ka ti ani keima po hian mak ka ti hei mangai na chu ani ang ati ve ta a ru thiang lim tak le ani ang anga lang ruati mela chuan a ru tak asoi chuak ani ti alang renga athil soi chuan min tilom ngei mai chuta engma soi to lo chuan ka kwa ta a ani pon nget takin min kwa sawa duat taka asama chul sak chung chuan ruat boi ka lo me kamangai lutuk che zoi sapin abeng bula chuan ka ti a ruati po chuan ke pon ati ve boka chuta pona kan lampana trong thom kan ria ta ga chuan ruati ne na kan in kwa po chu om sonin pa ngai takin kan thule a ruati nu le pa chu an lo ho ve ta a ruati pa chuan anu dam lo akan chungchang te chu asoya chuta ruati po chuan zual te ane na kan khua a jin ve atum ve thu te chu anu le pa te chu asila apa chuan hun te han kal deuh se na chul kan zo chuan in chung chet po inu oma iu te che chuan na hriat rengna siam tura kal chu thil thatak ani tho mai ti thei chuan atluk om nang ati char chara
chuta ruatin en chuan kan in mel zawa a hmela chuan hlimna tam tak awm tih ka hria keipo aruk tak chuan apa thu sei chuan min tilawm ani dar som a pel hnu chuan ka mutna tur chu ruati chuan min siam saka anu te chu an mu ve ngal bok ruatin ka mutna a siam zo chuan ka bula lo thu in ani le mutui o ti pa chuan ka hmuya chuan a ron fop zawa kal mai atuma ke chuan alu a lo domin du tho takin ka fopa anin min ku anghal boka in thalel tak chung chuan kan mu ve ta a ruatin min mut san hnu chuan ka mu ve ngala atuk zinga chuak tur kani awangin mut tam ka mamo ti ka hria in lama ka pa chu phone a bia in ka jing ho tur thu te chu ka hrila ka mu ta a ka mut hil hnu chuan mu mang dang lam tak ka lo neya kongzol mam in kho zui purmaya hian ka lo dinga ni chuak alang lawa chum a jing chuai bok pan lam tur shelovin ka hoi kwal ruaya chuta tho le khata chiao chum te chu aveng duaka ka pia maya chuan nula pakhat kalam hoya ding hi ka hmu a ama nge ani nula khongai thlak siam te chu min ron pan hnaya pen nga vel chawa kanin nai nu chuan ading chuta min en chung chuan anui saka ani chuan ithil ti te awang hian kaloma nang hi om lo la chuan tharau kho vela hian ka chol don si lo mi padik tak nang kalo tong che hi kaloma ni chuan kanaw kha hlim takin om ti rang che o ka kalsan photang che ati a chan tumin kaka ka ang zuawa ma se ani chu a in hera min kalsana ka mu thei chung chu ka thira a kal reng lai chuan aral tadaya ka ham hai deuh chu ka hoi kwala ka in ngai to a chutia hoilam tur shelawa ka in ngai to reng lai chuan kamu hil chu ka har hlol mai kamu mang chu amak ka ti hle a a chan po mu mang te hi chu zantin deuh tho kan mu thil hian kan nei ati theya zanina kamu mang ve thung hi chu mu mang ang tlat lo a tak taka ton ni lo ma se mu mang pa ngai nen chuan khai kin rual ani lo ti ka hria ma se siam te khan min biak adu wanga min thlo ni ve maya ka nga ya kamu hil chun zom le ta ani chun zom zel tur